Thiltute chi bei vek ule, tun hunah hian Isua nen program kan hmang leh dawn a, vawiinah hian hei Pu Bela inah kan leng a, ani pawn hun tha tak min pe dawn niin ka hria a, hmasain chibai kan buk a ni One Vision hmingin. Chuan a hmasain Pathian thu thianghlim kan ngaithlang a, Psalm number sawmhnihna chang sarih ah hian thenkhatin tulailir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Tun hunah hian hei Pamela introduction te self introduction te min neih sak turin kan sawm e. Ele. Hei ka hming hi Vanlalbela ania. Ka pianna khua hi khua awm tawh lova, Tawitlang tlak lamah khian Lungdai khua a awm a, chutah chuanin ka lo piang a sangkhat ka pian hi sangkhat chu kua sawmnga May ni hnih khan ka piang a, unau hi pasarih kan nia, hmeichhia hi pathum an ni a. Mipa pali kan nei tiang chuanin ka pa hi Chawngsaia a nia, Tlaubual chhuak hnam kan ni keini hi tiang chiah kan lo piang ve a. Ta tang chuanin kan naupan laiin ka nute khua Keifangah an pem phei a, kum nga mi vel lek kan la ni awm e kan pem khan tiang chuan kan han pem phei a, chu chu kan seilenna hmun. A ni ve ta mai a, marawh chu kan awm rei lutuk lo va, kan tleirawl thleng kan awm ang chu nia mahse Keifang khua kan inti ve ta ngat a. Tichuan hei tunah hian chhungkua Pathian min pek te nen hian helai hian kan cheng ho va, ka nupui hi Sivan Lalfeli a ni a, fa hi pali. Kan nei mipa pakhat leh hmeichhia pathum kan ni tiang chuan hei inchhungah hian Pathian khawngaihna changin kan cheng ho ve ta a ni. Aw aw. Chuan tunah hian khawi Bawngkawn. Bawngkawn bazar vengah hian heti hian kan han awm ve a, hei Pathianin in tha tak mai te min pe a, kan beisei phak lovin tiang malsawmna chu kan dawng a. Tin, kan fa upa te pahnih hian pasal an nei tawh a, tu pakhat kan nei ve a, chu chu tuna kan chhungkaw dinhmun chu a ni ve ta a nih hi. A nih chu. Chutin chuan kan kal zel ang a, engtik hun lai tang khan nge Pathian nena in intawn chhoh dan, tet lai tangin nge ni a, khawi lai ber atang khan nge Pathian nena intawn chhoh dan kha? Kan naupang tet lai atang hianin hemi sual lam hawi hian chuan engmah an ti ngai lo va. Sunday school tha taka kal a khatianga kal kim a lawmman hmu chi kan ni a, sual bikna thil engmah naupan laiin kan ti lem lo va tiang khan kan awm chho va. Amaherawh chu underground ah te kan han chhuak ve a, zalenna sualin a tianga kan han chhuah takah khan Buaina nasa tak kan tawk a, East Pakistan ah kan chhuk thla a. Chumi kan chhuk thlakna hmunah chuanin vanneih thlak takin Pathian khawngaihna ka dawng chho ve ta a. Chulai ah chuanin ni leh khalai East Pakistan ah khan camping in zuk nei nge nia nangma Bethel atanga Pathian Nia a campaign hi hei tuna Chanmari upa ni ta. Zomuana, hemi leh Pu Laldongliana hian kan battalion-a, Chawngbawla battalion-ah khan kan camp-ah khan an nei thin a. Ka ngaithla ve thin a, amaherawh chu engmah sualna nei lem lo kan nih avang khan chuti teh chiamin ka rilru a lut ve lem lo va. Amaherawh chu chumi hung zelah chuanin ramhnuaiah i keimah ka awm laiin chiang deuh mai hian Lal Isua hi Ka tan a lo thi daih tawh, min lo chhan dam daih tawh a ni tih kha ka hre chhuak tawp mai ni. Keimah ramhnuai ka awmnah khan khat atang khan nun thar Chulai ramhnuai i zuk awm khanin i zuk tawngtai. Aw, tawngtaina fianrial tawngtaina ka nei a. Khat atang khanin kan chhan damna lawmawm tak mai hi tih mai ang tunlai thawk chuan ka nei ve ta a. Ngai pawh ka lo hriat loh kha nia marawh chu danglamna nasa tak kha ka nei a. Hei rual lovin tiang khanin Pathian nena kan in hmuhna leh kan inhriatna kha chu lo chiang chho ta a. Tikhanin kan Battalion ah pawh khan kan hotute khan min hre rang a, tantu ah te pawh a ruat ran pawl zingah piangthar rau rau pawh kan tang chho ve ta tiang chuanin khatiang khan Kristian nun kawng hi nun thar neiin ka lo zawh ve chho ta. Aw aw. Khatia mnf rammua in han chhuah lai khan chu ramhnuai zuk fian rel ah khan hun lawmawm tak hi zuk tum ta Pathian nen khan. Chuan khatah khan engtin nge khata tang khanin rammu kha i duh tawk a i lo haw mai tihna nge nia engtin nge khata tanga i rawn tan chhuah dan Pathian rawngbâwl tura i ke pen chhuah dan te pawh ngaih dawnin ka hria. Hei lehkha te ka zir tlem a, pawl thum ka pass chauh a, lo thlo mi kan ni ve mai a. Mahse rambuai avang khan chu kum 17 mi ka nih kum khan underground in ka chhuak a. Chungbula battalion ka zawm a, tiang khan chu Mizoram chhungah ral do na nasa tak ang kha kan han nei chho a. Vawi tam takin ka ana pawh ka tel ve a ni. Kan hneh chang a awm a, min hneh chang a awm a, kan tlan chhiat chang a awm a khatiang khanin underground in hriam tam tak tuarin kan han awm ve, kan ram tan leh Pathian tan kan ti a. Khami hemi Mizorama kan awm theih tak loah khan East Pakistan kan chhuk a ni mai a, chutang khan kan han ti chho ta a. Tiang chuanin ramhnuai mi kan han awm ta kha Pakistan-a East Pakistan-a kan awm kha 71 kum a niang chu. An ni khan independence khan sual ve ta a. Nasa takin indona kha awm a, India khan a rawn tanpui ta si a. Tikhan Pakistan kha tlawm ta a ni. Pakistan a tlawm takah khan khulaiah khan awm rual a ni lova, Arakan-ah kan phei ta a. A tawi zawngin Arakan-a phei zingah khan ka tel ve a. Arakan-a kan phei kha mak ang ring deuh maiin harhna nasa tak mai kha lo thleng. Harhna nasa tak mai kha lo thleng a, a harh nasa pawl zingah pawh kei pawh ka tang a. Pathian thu hi tuipui lo lai pawh hi ka nei lo awm mang eo tih khawpin harhna kha kan chang a. Kan harhna chan kha tha bik a ti mai a, tawngtai harhna leh Bible chhiar harhna kha ni mai a. Han zai a, han lam tlut tlut theih kha ni lo va, i ral ramah kan awm a ni. Aw. Tunlai ringtutena kan mamawh ber pawh niin ka hria, Bible chhia leh tawngtaina harhna hi. Aw, ni e, chu tak chu a nia. Chu chu kan van neihna a ni. Ramhnuaiah khan nitin tawngtaiin kan chhuak a, camp in dik an va sa a ni tawngtai ni tur buk a kha. Tikhan kan lam a, kan hual bel tlut mai a, kan tawngtai nitin tih tur awm hek lo. Tawngtai kha a ni mai a tah khan Bible kha kan han chhiar bawk a, kei pawh a vawi tam tak Bible kha ka chhiar chhuak a ni. Tiang khanin kan tui chho a hei. Chhiar chhuah zat te i hre thei em? Aaa, vawi 15 vel chu ka chhiar chhuak. Khami hmunah khan. Ve hman mai thei aw. Aw, a nih chu chhiar a si hle mai. Tiang kha kan chhiar a, mahni tawkah chuan Bible chang kan duh lai chu kan bai hat zo ve lo maw le tih mai tur khawp khanin Bible hriatna kawngah te pawh khan tan kan la nasa. Tuna future ah hian lo tha em em mai kha ka Bible chhiar nasat kha. Chhiar nasa em em mai a tin Bible kha kan inhriat siak a, kan inkeu ran siak a, chu tlangval tih kha kan ni bawk a aw tih kha kan bei nasa a, kan hlim em em a tin hei pianthar mai bakah khanin eng nge ni hnehna nun tih te kan buaipui a, hnehna nun kan buaipui piah lamah martar nun te kan buaipui a, kan kalsual lo chauh kha nia mai. Keini ngei te pawh hian martar no dawp ngai ni se kan dawp ngam a ni kan han tia a chhan bulpui ber chu thih kan ngam tawh a ni. Martar kan nih lohna chu kan la thi lo chauh a ni. Chuvain martar no kan dawm ngam lohna chhan tur am lo tih zawng nia kan kal chho a. Mar a chu min khalh ngel tur tha tak kan nei zel a tiang khanin e kan kal chho a. Pathian khawngaihna avangin 74 kum zun thla khanin kan awmna Chawngbawla Battalion ah khan Kohhran upa min thlang a ni. Lehlamin. Helai khanin in inkhawm ve Inkhawm reng. Mumal takin inkhawm reng. Underground ah hian Pathian ṭih nei nasa em em mai ni. Tuna Mizorama kan awm lai ai hian Pathian kan ṭih zo. Camp kan sak pawhin ramhnuaiah hian mahniin kan sak hmain biakin kan sa vek. Biakin hmun kan hauh vek a chung hnuah aw tiang khan kan ti a. Tin Kohhran angin kan in organise a fel takin kan nei a. Tirhkoh te kan nei a. Chu upa te pawh mahni hun hi tah khan kan inthlang ve tu man min ordain lem lo a tiang kha kan ti a. Inkaihhruaina fel tak kan nei a, inkhawm Pathian biak hi e kan ngai pawimawh em em a. A chung te chu Pathian malsawmna zel hi a lo ni a. Sual mi ngaih chuan mi sual awm khawm ang mai chu kan nia mahse Pathian ṭihna leh Pathian zahna khan kan nun kha fan hneh em em mai ni. Engemaw hlek min an lo tih pawhin ngawi teh u. Zawlnei sadaiin ṭhiat ange fimkhur ro hi kan inti ve reng a maw? Mi ngaih ang kha kan ni hauh lo. Chuvangin sakhuana kan vawn ngheh dan Pathian leh kan ram tan kan tih khan kan nun kha a hneh em em mai ni. Chuvangin thil sual ti tura i inngaihtuahna tak tak kha kan nei lo. Ral erawh chu kan do lo thei lo va, hmelmah chu kan bei ni mai a. A bak chu aw Lalpa ṭihna in kan nun kha khat. ve tlat ani dan chu tihian ni leh pawl thum pass pawli pass si lo khan chanchin tha hril tur khanin pastor hna kha in han duh chho ta kha ni ta khalai vel khan kha harsatna lai vel kha aw nia sawi sak thiam chu underground ka nih lai khan struggle nasa em em mai a hemi thlarau lam thilah hian ka dinhmun tur thlen zawh loh hi ka hlau a ni. Dinhmun tur kan tih chu nghehna a ni. Kha vang khan i dak leh te hi ka hlau a, dak loh tawp hi ka tum. Mahse ka da lek lek thin. Bible chhiar tuina te lo chuai a, tawngtai tuina te lo chuai a, zai tuina te lo chuai a, kha kha ka nun kha ti hriam a ni. Kristan thisena lei meuh chu heti mai mai tur hi ni lovang tih kha ka rilru awm tlat mai a. Tikhanin kawngka zawng zelah chu Zomuana bawk chu upa Zomuana chu ka pan a, ani khanin e inhlan rawh tia ka inhlan zing tawh ka ti a, a va inhlan leh rawh tia a chiti nen na na che ka tia ram palai lengah ka va tlan a ka nasa deuh mai ka va bei a aw. Vana van tirhkoh te cherup zawng zawng te kha ka han ko va, ka rawn inhlan dawn, min lo hriatpui ro u tia kan au vela chheh vela a hnim hring leh ram ran nung awm zawng zawng kha ka inhlanna hriatpui tur khan kan au vela a ring tak mai Pathian hnenah i kan inhlan ta a ti ropui hi ka inti khawp mai. Hmarawh chu kan haw kha a ngai reng hi ka ni mai a, eng emaw lo thleng tur awm a ka rin te, khang reng reng kha thleng a awm lo. Ka beidawng der a, thla lo liam a tih khan ka beidawng a. A tawpah chuan thil chiang deuh mai i hriat chhuah ka nei ta, ka thlarau lawm nun nghehna tur khan. Chuta thil lo lang thleng chu Pathian aw niin ka hria, Bela i la inhlan lo. Tih kha a lo thleng a nih chu ka thinlung ah hian chiang em em mai hian kha bak kha enge maw ka tih tawng le ka ti a, ama erawh chu ka thinlung a thil lo thleng chiang ta chu i inhlan lo i inzuar a ni. I taksa hi thisen a lei a ni tawh a, ka thisenin ka lei tawh a, chuvangin ka hnenah hian hralh tum tawh suh ka ta ni a ti ta tlat mai. Ehe! A ni maw? Ka lo inzuar lek a ni maw Lalpa tih ka hmu chhuak. A chhan chu ka inhlanna hmang khan thlarau a khahna te ka lei chhuak ang a, thusawi thiamna te ka lei chhuak ang a, thil tih theihna te ka lei chhuak ang a tiin Pathian hnenah khan khami eng nge ni ka lo va inzuar a nih chu thil lei chhuah tum khan kha ka Lalpan a lo awih si lo va, ka ta ni an tih khan ka fiah nghal vek a ni. Ka tlan leh vang vang a ka inhlanna hmun pangngai khan Lalpa i ta ka ni e. Chu zawng chu sawi tur kha ka lo nei kha lo ni a. Chuta tang chuan ka nun hi Pathian khawngaihna zarah a danglam leh ngai ta lo va. Tichuan kan Army Chief biak chhunga Guard Commander pakhatah Zoramah ka lo chhuak a. Ka kalna apiangah Ramhnuai mi Kohhran upa ni ve ta chu thusawi te min ruai zel a. Kohhran pawhin min ruai ang Kohhranah pawh thu ka sawi a. Heng chhim lamah phei se chuan ka thusawi lohna khua tliam khawp ang. Tiang khan rawngbawlna ka nei zel ka nei zel a. A hun pakhata ka crusade na phei chuanin an tui khawp a, Isua hmingin ka dil a che ti dawh lo pawl te an chhuak a, Bela hmingin ka dil a che ti pawl te kha an chhuak a, a kha ti nuai nuai khan Pathianin min hmang ve ni. Amaherawh chu khang kha chu Pathian thu a nih loh vang ka tlan bosan zel a. Tichuan a tawi zawngin Haulawngah sawn Pastor Zaran sacrament a ṭheh a. Ka rilru khawih em em mai a ni. A, min hriat reng nan hei ti thin ro. tia fatu nih ve kha ka rilru khan a duh a ni. Ka chak em em mai a, mahse kei pawl thum tan khan tih ngaihna kha awm si lo a, mahse khatiang ang a min hriat reng nan hei ti thin ro tia fatu han nih ve chakna kha ka nei a ni chu pastor hna a ni chu. Pathian hnenah khan Lalpa pastor nih ve ka duh a ni ka ti. Pastor zara chu kan zawn nghal ta engtin nge pastor ka nih ve thiang ka ti pawl eng zan nge nih ti pawl thum e khai pawl lia tan leh mai rawh ti pastor Thangpui liana ka bia pawl lia pastor Sila leng zau pawl lia tan leh rawh ti pawl lia thu rual ka ni tawh lo. Ka tih khan kum engzat nge kha pawl? Kum 26. Aw, 26 ah pawl i ka ni tawh a. Kum sawmhnih pas 26 27 vel ka ni tawh ang. Sarih vela pawl i thut leh chu hau tak. Ti khan MNF khanin saw ta Arakan ah khan buai nuai nuai kha a awm a. Phei vek tur an ti a ni. Helai duty zawng zawng kha. Erawh chu phei lovin keimahni khaw keifanga ka haw chho a khatah khanin Home Crusade te ka han bei leh a. Pathian zara kan hlawhtling em em mai a tiang khanin khami Pu Zarana a sacrament ṭhi aṭang khan pastor nih duhna keimah hian a awm a. Kawng erawh chu a ping hlau a ni mai a. Mahse ka rilru chhungrilah khan kha kha nung ṭan chho ta a ni. A nih tak chu. Chuti chuanin khati khanin in duh ta a, mahse engtin nge khalai khanin i tihpui tin dan kawng i rah chho dan kha? Nia, kha kha chu keifang kan haw chho crusade kan nei chu eng nge ni evangelist pawl pakhat khan ka crusade tawp zan a kha chawlhni a kha niang chu a tawp chawlhni a kha mualah thu sawiin engmah ka thusawi ve ka hriat theih lovin biakin kha Min thuah leuh mai ni mic kan neih ve loh avang khan kha kha ka rilru na em em mai a. Chuta ka rilru natna chu an ni chu mi thiam an nia kei chu mi mawl ka ni. Chuvangin tuna ka awm ang hi chuan ro mawl tlak ka ni lo. Pathian thu han zir ve ka van duh em aw ka ti vang vang mai ni upa ho bulah khan. Chu tak mai chu Khilaia nurse damdawi zuar unau a awm, Saipari Sailo leh Varbawi khan an lo hria a ni. Min ko ta a, Pathian thu zir i duh em em te duh e ti. Khawiah pawh i duh em em te, khawiah pawh ka duh ka ti tawp mai chu. Pastor nih duhna kawng kha thinlung kha nangmah a len tawh em avang khan. Anni khan a chuti chu an ti a, kawng an lo zawng ta a ni. An kawng zawna chu chu Raipur-ah, Madhya Pradesh-ah khanin Ebenezer Bible College-ah an lo zuk, Principal an lo zuk dawr a. Ani khan form kha rawn thawn chho ta, admission form. Mahse ka tla der. Matric pass a ni tur a ni. Sap tawng leh vai tawng a thiam tur a ni tih te kha lo awm a. Nia, mahse u Saipari kha mak lutuk a. Bela fill up tawp rawh. Ka tawngtai a ka thawn dawn a ti. Kan han fill up chu pawl engzat nge pawl thum eng tawng nge thiam Mizo tawng tih bak kha awm hek lo. Lo zuk thawn thla ta. Kei chuan engah mah ka ngai chuang lo va. Kei khang kha chu thil tak tak turah ka ngai pha lo hrim hrim a. Amaherawh chu engemaw hnu khan min rawn ko va, bel a lo phei te te ka va kal kha. Hei a lo kal theih chuan ka lo zirtir ang e tih a nih hi. A ti ta mai si a. Mahse ngawi rawh ka kal thei lo, sum kan nei lo, kan re thei lutuk a. Engmah tak tak kha kan nei lo va, ka kal thei lo, sum ka kan nei chuang lo ang Usai par ka ti a. Ani khan ka lo tawngtai ang e ti a. A tawngtai chhanna chuan a sum ka tum sak ang che. I kalna tur zawng zawng ka tum vek ang a ti a. Mahse kei khan tum vek dawn mah la, Silchar pawh ka la hmu lo va, Rail pawh ka la hmu lo va, Madhya Pradesh ah chu ka kal thei lo ka ti. A tawi zawngin. Tikhan an lo tawngtai leh a, an tawngtai chhan nan hmuh chu ka zuk hruai ang che. Tikhan ni chu. A hruai thei dawn ta che. Aw, tikhan hruai tur khan min inbuatsaih ka lawm khawp mai a, kha em em tawh kha chu. Kal loh theih ni lo ka ti a. Tikhanin Ka pa in chuti taka pari a inhuam chu te bawngpui sawr lai khan hralh ve tawp mai bawk a. Cheng zanga in zahnih sawmnga min ken tir a. Ha zawng kha ka sum neih kha a ni. Mahse Saitu leh Sdiu khan kap hlum ta hlauh mai a. E tute emaw khan Silchar kha buai kan kal thei lo a ni. U Saipari kha zam ve leh ta zep rual lovin thlawhna ka thawn ang che te tia. E rel pawh chuang ngam lo che thlawhna te ka chuang ngam teuh lo mai ka ti si. U Varbawi khan tawngtaina khan i hruai ngei tur a ni tih ka hmu ta tlat mai. Ngam ta bik hek lo. Hemi ram buai avanga Shillong a bus an tirh hmasak ber zirlai ho tah chuan kan chuang thla ve ta. U Saipari chuan min hruai naupang che ruai min hruai a kum 20 pakua kan tawh ni. Tah chuan khawlaiah Raipur ah chuan kan zuk thleng a zing daruk ah pastor kan principal tur hmui hmul chher chhar kha lo chhuak a praise the Lord khan han intinak na U Saipari nen khan U Saipari kha Tezpur ah nurse a nih laiin chuan principal chu rawn bawlin lo kal a. An lo inhre tawh a khami U Saipari zarah zel khanin admission te pawh kan lo ti thei. Tangkai ve aw tiraw chu. Ti khan min han biak kei chu biak theih ni hek lo i. U Saipar nen khan inbia ni mai a. Tiang khanin Kan han awm chho va ni khanin a eng medium nge tih pawh ka hre lo. Sap tawng nge vai tawng zir tur tih pawh ka hre chuang lo marawh chu Hindi zir tur kha lo ni a. Kei khan ka thiam si lo va. Thil mak deuh chu principal khan thil tiam a neih chu tawng zir lah Hindi zir lah Kum thumah chuan college hi zawm thei ve mai ang a, min ti a ni chu. Hindi zir te te kha ngai. Ka kha ka te kha min han zir sak tha leh a, biakin kilah kan bei chho ve ta. Kum thum chu. Nia mahse vanneih thlak takin a tawi zawngin a chhun zan zawm zir takah chuan thla thumah chuan college ka zawm thei mai. Aw, khalai Hindi zirlai khan i zir tough hle ni kha ka lo hria. Nia. Ka zir dan chu khatiang a ziak leh chhiar a ka kha ka te chu ni khat zir pawh tling lova a ho tlem te nia maw patling tan awm ni kha man beih kha chuan tih thap khat lo hrim hrim a heng a sign neuh neuh i u a khang te phei kha chu chawhma zir pawh tling lo nu patling tan chuan awm ni kha ma beih tak ah chuan a tuk thawm tuk ah te chuan chhiar ve sawi sawi thei kha ka ni tikhan thuthlung thar hi Awmze hre lovin vawi mazar kan chhiat chhuak a, chhiar zir nan. Tichuanin Bible atang hian ka zir ta, Johana ziak atang hian Hindi kha ka zir ta a ni. Johana ziak chu Mizo tawng chuan Pathian zarah by heart lo mah ila, compare ngai lo khawpin ka hria a. Tikhan Hindi kha kan chhiat ta a. Johana ziaka uat awm hi kan hre zo vek a. Tichuanin Thuthlung thar chhiar nan ka ti a, Mathaia ziaka uat ang pawimawh ho hi kan hre zo leh a. Thuthlung hlui kha ngai leh Genesis hi kan tlangpui kan hre zo leh a. Tiang khanin bai hat chho ta a, khatia han tih chho. Zan pawh kha i mu mang. A zan chu tlem chu ka mu thin ang. Tlem chu. A chhan chu thil pakhat chiang deuh chu khami kha ka zir thiam loh chuan khaw eng ka hmu tawh dawn lo. Ka chance neih chhun a ni. Kum lamah upa bawk si. Zir thiam kha ngai a. Chuvangin mute maw thil dang khan ka rilru kha luah lo hrim hrim a, thiam kha ni mai a. Pathian khawngaihna a zar a ni tina ka hriat ka ziah belh leh Bible atanga ka zirah khanin Pathianin mal min sawm nasa a ni. Ka thiam tih ka hriatna pawh Hemi sermon chawlh nia sawi hi pastor chaw hi ka ngaithla thin a, ka hriat lo piang khati khan pencil in ka ziak zel a, ka bai hat zel a ni. Bazar a ka kal pawn chuti tho chu a ni a. Vawi khat chu ka hre vek mai hian ka hre mai a sawi kha. Mahse ka inring hlel a ni, ka ngaih ruat a niang ka ti a. Ziah tur reng reng ka hre lo ka hriat lo kha. Thla thum a la tling lo deuh a. Chawlni lehkha ka nghak hlel khawp a, chawlni leh khan Karelian mi tawng herh nak mai an thu a sawi ta a. Inkhawm ban chuan a tawng hriat a har zia kha an sawi nak nak a ni Kohhran ho khan. Mahse Pathian zara ka hriat loh hi sawi lo reng reng. Tiang a nih tak avang khan Lalpan tawng thiamna min pe tawh tih kha ka hria. Chulai takah chuan a duhzawng ka ti pengin mal min sawm fo thin tih kha. Khalai kha al chang chawi deuh ni ani ve bawk a aw. A duh zawng a i awm tlat avang khan. Ni e, Pathian khawngaihna kha a nasa em em mai. Ka vawi khat an tawng a awmzia ka hriat tawh kha a bo leh tawh lo. Tin, a bo leh tawh lo mai ni lo khanin a hmanna tura kha ka thiam chho nghal zel a, a tiang kha. Khami kan thiam chiah khan Principal hnenah ka lut nghal a. College ka zawm ve thei tawh ang ka ti. Ma ka ti lutuk a, kum thum ai zawm ang tih kha nia maw? Kum thum a zawm tur ni si kha. Aw, thla thum kha ni chauh a. Thla thum lek chauh chhungin i zo ta. Aw. Tiang khanin kan ei zawm chu ka duh thusam alawm a ti a. Ka han thu ve ta. Awle, episode khatna tikhan kan duh tawk phawt anga episode hnihna in lo thlir leh theuh dawn nia.